Hei RS te nen kan tlai hmeh tur. Aw hei ram arsa te ui sa te kan han siam dawn nih hi. Aw Sawmte khawi chemte min lo pe la. Mi khawp ang le hei le. Hei hi chhum han tur a ni a, uisa hi hui hnawm nen mi kan chhum ang. Mikhual kan thleng hnem dawn sia hei. Aizawl lam hual tha tak tak kan nei dawn a. Usa hi engtia kan tih ang? Engtinge a kawchhung hi a awm nual bawk a maw? Dawhkanah hian a sang awm dawn mi? Kan sa hi A nung a nung. Aw a nung. Hei a. Nge. Sawmte nen hei kan han patu nia kan siam tui ngem aw. Tuatha kan thleng dawn si a. Tui dawn rap. Tei ngei pu ka la rawn kal hman lo ngei kha rawn kal thei zet tawh ang. Thau hle mai a, thau lutuk. Ngei ve ang maw? Misa i ngai maw? Misa ka duh lutuk. Mizo nu, Mizo pa engkim mai thei. Ai, misa chu maw? Hei, deuh deuh khan min fiah fiah hneh lutuk a maw? A hma te chuan a chhunna vel pawh i ka sil duh lo. Bik dawn a nia aw. Lian lo ang a tiraw? Kan siam ang. Piang kha chuan ei dawn ni lo ngawt mai. Aizawl nuthlawi ho ka rawn tla thla sela han siam sela tha tur a ni. He Mamit atangin aw hei uisa ka lei thla a tlai hmeh turin. Tuihnam nen an siam anga ram arsa kan nei bawk a. Thau lutuk. Rsa kan en a, lo nui kiah kiah hei. Rsa in lamah kan awm a. Rsa te, Tate te i dam lam panin lo tlai mek a tunah hian vip thian te rawn hruai si a, hei eirawng kan lo bawl nih hi tlai hmeh turin. Lai hmeiah ka tia uisa mami ṭeng ka rawn lei ta a. A ru lian deuh ni hei chu. Aw lo tlan mek. Aw machine khan maw ka te nen kan inpia Dapui bazar a tia ka te a thiante rawn hruai sia chu el kan lo kual nih hi. Heng ho hi a kaw chhung a ni a a battery vel te leh eng eng emaw ni a ni a. Tui khawp ang le thingpui siam mi lo pawi lo pawi lo pawi lo rawh chuan lo ti la chan dawn lo hei pi sawm te in aw uisa thlak tur pui hnawm khawi mi ngei han lak ngawt a Aw han kuai thla mawlh mawlh a, hei kan siam nghal ringawt mai, a tui biah biah khawp ang. Kawt hriat nghal deuh ila tiraw a chang chu. Aw hei uisa nen ui hnam kan han siam dawn a, i sawm ten hei an kawm chakah hian press pastor te an awm a, an inbul mi han khiak mawlh mawlh a hei tui khawp ang. Mahse pui hnam tam lutuk hi a tui ka ti ve. Ya. Ai chu ai tlak ah ka ti. E tlak ah. Tlak ah khan maw. Ka duh a keimah nih pawh. BP san reng lo ang ka ei duh maw. Pakhat a. Sawkte thil bi khan in lawk ang maw min tlak rawh sia. Ehe, intina mi. Lo lang ve rawh u, nuam ve lo. Zawng saw dan hmin min nia maw ka u fa te. I hria in pu zo nula ka pu zo nula oi me. Mi en lo sawi a. Aw ka u fa te kha. Kha kha bawm chu nia thuk tawh nge ti. Tlem lo em mihring kan tlem alawm. Kan tam lo hrim hrim a. An ni panga rawn ni se Sawmte nang leh kei. Panga ni lo chu. Pali maw? Pali tur nei chu pahnih a che pahnih. A che pahnih leh. Panga se nupa an lo chu. Panga se chu chho dawn a. Chho dawn lo maw? Ani chuan tawk der ang a pui hnam tam deuh hi tui lo tiraw. Sin ruk chu ngai deuh ang. Hei hi hnah chang hi kan thian dawn em tak dawn si chuan. A hnah chang hi pe ang a. Pui hnam hi kan ang tak bawk ang a, Dingpi sang damdawi te lo ni dawn a, khua te a sang a, mahse a va tam vak lo ve. Oi saka chhawng him tawh lam a ni. Ka thisen ah kha. Hre lo chiah lo a program ka ken leh lo chuan maw. RS program zirin kei pawh zawl nuam khai ka chuk daih ang. Ka thil buaipui pakhat khaw hrang hrang ka fan hi maw. Aw khi lamah awm school kal dawn lo ai ka dah duh tawh lo a pan nasa lutuk bakah maw pneumonia khan a hian aw hah nasa lutuk a aw. Hetah maw. Tlem nang tlem nang ah. San ve lo sia maw. Kha chu bu chu thak tawh me. Thak lo ve reng ni hi. Bu lo ko hi ke lo zuan. Ram ar hang in hang tur te lo ram ar sa kha. E pi sawm te e rawng bawl pawh i thiam hmel khawp mai tih dan vel hi. Nia. PWD ina an tlawh pawh tawh ho hi chu maw? Aw ei siam than hi an ni tlangpui. RS a nu pawh i thla la nasa tawh a zei riau tawh a nia aw aw a zei tlat ta aw. RS te awm lo mahse inhnaktu a nu tal hi a lakpui a ni thin a ni. Inhnaktu piang hi ti hian aw RS a ai a lo awh thin a.